Hmasain IMEM kaltlanga rawngbawlna min siamsak tute chungah lawmthu kan han sawi a. Vawinia hian kan thusawi lo ngaithlatu zawng zawng te inzavain tho leh kan Lalpa Isua Krista hmingin hmasain chibai kan buk cheu a ni. Pathian lehkhabu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Chanchin Tha Johana ziak bung 17 chang 11 na tangin kan chhiar anga chang 20 na kan chhunzawm leh dawn a nia. Ka Pa Thianghlim, nangin kei mi pek deuh hi i hmingin hum rawh pum khat an nih theih nan keimahni ang bawk hian chang 20 na heng ho tan chauh hian ngen sak ka ni lo. An thu avanga kei mila ring tur atan pawh ngen sak ka ni bawk e. An za pum khat an nihna turin ka Pa, nang keimah i awm leh keimah a kei nangmah a ka awm ang bawk hian an ni pawh keimah nia an awmna turin nangin kei mi tir tih khawvelin an awih theihna turin tin nangin ropuina mi pek te kha keiin anmahni ka pe ta, an ni chu pum khat an nihna turin keini pum khat kan nih ang bawk hian. Vawinia hian pum khat an nih theihna turin pum khat an nih theih nan tih thupui hmangin Pathian chah kan puang chhuak dawn a ni. An sermon thupui tur chu pum khat an nih theih nan in pum khatna lam hawi kan sawi dawn a ni. Pathianin a thu kan chhiar te kan za tan tharin mal min sawm sak rawh se. Hetilaia pum khat tih hi Lali Isua tawngkam ngei a ni a. Lali Isua tawngtaina hnuhnung ber a ni bawk a. Hetilai Lali Isua tawngtaina hnuhnung hi tlemin han zir chian lawk a tha in ka hria a. John a bung 17 chang khat atanga chang 26 inkarah hian Lali Isua a zirte te tan thahnem ngai takin a tawngtai a. Chang 20 na chuan heng ho tan chauh hian ngen sak ka ni lova an thu awanga kei mila ring tur te tan pawh a ngen sak ka ni tiin Lali Isua thahnem ngai takin a tawngtai a. Hetilai a tawngtai na thu ah hian pum khat an nih theihna turin keini pum khat kan ni ang bawkin ti a in pum khatna thu hi Lali Isua hian angai pawimawh hle ani tih a lanna chu a tawngtai na hian vawi nga a sawi nawn ani. Hetilaia Lali Isuan a tawngtai na a ka pa pum khat an nih theihna turin tia pum khat a tih lai hi heis an tia chumi awmzia chu inremna inzawmna uan pakhat sawina ani, thil pakhat sawina ani. In pum khat a tih awmzia chu heis an tia chumi awmzia chu uan inremna inzawmna tih kha Lali Isuan John a bung 17 a tawngtai na khan vawi nga a sawi ani. An inrem nan an inzawm nan an thu awanga kei mila ring tur te tan pawh a ngen sak ka ni tiin Lali Isua kha in pum khatna thu a thahnem anga em em ani. Hei hian ka thinlunga thil a lo awm a. He Pathian zawn chhuah hnam Mizo hnam te hi zo na thlak zong zo zong Zoram chhung leh Zoram pawn mi te pawh huam tel vekin Zofa te hi hnama Pathian thu a in pum khatna kan mamawh em em a. Heti hian han sawi ta ila. Mizorama chanchin tha a lo luh hmain he Mizo hnam hian Lali Isua Krista he Pathiana Pa Pathian a chibai a buka Pathiana kan neih hmain hriat lo Pathian an lo be tawh a kan pi leh pu te chuan vanah khian mi tu emaw malsawm tu awm niin an hria chu chu an lo be tawh ani. Malsawm tu malsawmna nei tu hi a awm niin an hria chu chu an lo be tawh ani. Mizo zinga zawl nei hmasa ber te zinga mi sel khuma chuan kum sangat zanga leh zaruk inkar velah khan heti hian a sawi a. Mi ngo sap an lo kalanga Mizo te an la hne ang. Tlang chhipa mei pui eng ang eng mak tak chu hmar lamah a lo eng hmasa a chhim lamah pawh a hnuah a lo eng leh ang tiin pu sel khuma khan inlarna a lo hmu a, chu chu Lalpa hmuhtir a ni. Tichuan a hnu lawk kum 1882-ah Pu Darphawka hnenah Lalpa thlarau a rawn inpuang leh a. Chutah Darphawka inlarnaah chuan tuifinriat ral atangin mingo pahnih an lo kal ang a, an thu lo zawm ang che u. Milu la hnam thingbul lungbul bia a kan pi leh pu te an awm lai khan kum 1994-ah chuan Pathianin he Mizo hnam hi a lo zawng chhuak ta a. Chanchin tha kan hriat hmaah Pa malsawmtu nia kan pi leh pu ten an lo biak thin hriat loh Pathiana kha Chung mingo pahnihte chuan he Mizoramah, Mizo hnamah hian chu chanchin tha chu eng tak mitin ti eng tu tu ni turin an rawn pu lut ta. Kum 1994-ah chuan he hnam hian Isua chanchin chu a hmasa ber atan a lo hre ta a ni. Tichuan a hnam angin kan kal chho a, chu chanchin tha chuan khawvel Zoram hmun hrang hrangah bu a khuar a, a darh zau zel a, kohhran a lo inphun a. Pu Selkhuma inlarna a lo hmu ang khan hmar lamah a lo eng ang a, chhim lamah pawh a lo eng leh ang a tiin Pathianin a mite kal tlangin a kohhran hote chu Lal Isua'n Mathaia ziak a lo sawi ang khan Amah lungpui Isua chuan he Zorama Kohhran chu a lo din chho ta a. Chu Kohhran rawngbawlna avang chuan mi tam tak thlarau boral mai turte chhan chhuahin an awm a, chhandamin an awm a. Tichuan, hun a lo kal zel a, Johana bung sawm chang sawmnaah ruk hmang pa Lal Isua'n a lo sawi a kha a lo kal ta a. Ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo, tiin Lal Isua'n Setana lo kal chhan a sawi a. Kei zawng nun an neih nan, tam taka an neih nan lo kal ka ni. Nun kan neih tawh hnuah, kan ringtu hmasa te nun an neih tawh hnuah nun tam an lo neih tawh loh vang te pawh a ni thei a. Setana hnathawh chi tha lo kohhran chhunga lo intuhna avang ten harsatna a lo thleng a, pawl a lo piang a, pawl chhuak te an lo awm a, tikhan ruk hmang pa chuan Pathian kohhran hote chu min lo bei chho ta a. Mahse, Pathian hi a that em avang leh kan hnamah hian, he Mizo hnamah hian, Zohnahthlakah hian thil tum a neih tlat avangin, Chu chanchin tha chu hrilh a nihna hmun apiangah mi piang thar an lo awm zel a, tichuan an lo piang thar a, hnam a lo changkang a, zirna hma kan lo sawn a, khawtlang nunah, vantlangah, politics-ah, thianghlimna kawngah development a lo awm chho a, kawng tinrengin chu chanchin tha avang chuan vawinia hian mi pangngai, tribal ni mai la, mi pangngai nihna, Khawvelah kan lo hauh chho ve ta a, mithiamte an lo chhuak a, Bible mithiamte, khawvel lama mithiam tak takte an lo chhuak a, specialist mai ni loin super specialist te line hrang hranga sport lama ni se hma kan sawn em em a, a chang chuanin chi leh chi avang ten kan in thi thiam lo thin a, a chang chuan hnam leh hnam avang ten kan in tei thin a, a chang chuan politics avang ten chhungril lamah leh Pawn lamah inbeihna te, indona te a thleng thin a, mahse chung zawng zawngah chuan kan hotu pa ber Isua Kristain Jona bung 17 a a lo tawngtaina ang khan ka Pa ropui pumkhat an nih theihna turin pakhat inrem, inzawm An nih theihna turin heng ho tan chauh hian ngensak ka ni lo, an thu avanga kei mila ring turte tan pawh ngensak ka ni, a tih avang han Lal Isua tawngtaina ti hlawhtlingtu atan vawinia hian he Mizo hnam tun chhuan a awm mek te hi kan pawimawh thar leh ta a ni. Tunlai hunah hian inpumkhatna lam hawi sawitu, sermon sawitu nih chu a lehlamah chuan A inthlahrunawm khawp mai. Chuti mek lai erawh chuan he thu hi a pawimawh ka ti si a, keimah hian a thleng nasa ropui si a inpumkhatna thu a hi. Chuvang chuan vawinia hian he hnam hi Kohhran pawl ang te, a sakhuana line-ah chauh pawh ni lo, a hnam ang political line-ah te kawng hrang hranga inpumkhatna kawng kan zawh thar leh theihna turin Thlarau Thianghlimin vawinia hian he platform kaltlang hian kan hnenah sawi duh a nei tlat a ni. A hmasa ber atan chuan ti hian an sawi la, pakhatnaah chuan Kohhran awmzia hi tunlai hunah Kohhran nihna leh Kohhran awmzia te hi sawi nawn fo a ngaiin ka hria. Kohhran chu mi zawng zawngina an pawm tlan thei tura hrilhfiah a harsa em em mai a. Heti hian keimah awm dan angin kan sawi fiah ang a, Kohhran chu Lal Isua'n a thisena a lei, Lal Isua chhandamna, Lal Isua chhandamna ringa, hria a, pawm a, chu chhandamna neituten chanchin tha an hrilh a, chanchin tha an puan darhna chu mi hmunah chuan Kohhran a lo ding thin a ni. Lal Isua'n a thisena a lei, a chhandamna pawma chanchin tha puangtute hi Kohhran hote chu kan lo ni ta a ni. Ka sawi nawn leh ang, Kohhran chu enge awmzia kan tih chuan Lal Isua'n a thisena a lei, a chhandamna pawm a, chu a chhandamna chanchin tha puangtute chu Kohhran kan lo ni ta a. Vawinia hian keimah hi Kohhran ka ni a, chu Kohhranah chuan mithiamten ti hian chi hnin an then a, pakhatnaah chuan hmuh theih Kohhran an tia. Hmuh theih kohhran chu khawvela awm a ni a, mi leh sa nei, inrelbawl dan kalhmang nei, hun leh hmunin a dai dang a, tichuan awmna hmun bik pawl ram kan ti ang, awmna hmun bik nei pawl ram kan ti ang. Heti lai hmun hi kan kohhran ram tia awmna hmun bik nei. Heti lai hmun hi anni kohhran ram kan ti ang a, khatiang ang a, hetia kan va hmuh mai a, chu mite kohhran chu in ni maw tia kan va sawi thin ang a kha. Heti laia hmuh theih kohhran, mahse hmuh theih kohhran ni mahsela a neitu chu hmuh theih loh la Lisua a ni. Chu hmuh theih kohhranah chuan a lal ber leh a neitu pa dintu chu Isua Krista a ni. Tin, a pahnihnaah chuan hmuh theih loh kohhran a awm leh a. Hmuh theih loh kohhran chu Isua Krista lal leh chhandamtu a pawmtute, Thlarau Thianghlim zara ringtu zawng zawngte insuihkhawmna leh inpawlhona, Khawvel hmun hrang hranga mi ringtute inpawlkhawmna, hmuh theih loh kohhranah chuan hun leh hmunin a dai dang ve lo va. Khawi hmuna mi pawh, eng mi pawh, eng hnam pawh ni se, Lal Isua thisen zara khawvel sualna lak atanga lak hran, lak chhuah an nih chuan chu hmuh theih loh kohhranah chuan an tel vek a ni. Chu chu a ropui em em a ni. Hmuh theih loh kohhranah chuan Lal Isua'n a thisena a lei tlang hrang hranga mite Isua thisen tlanna famkim zarah Member pakhat kan lo ni a, hmuh theih lo kohhran neitu chu hmuh theih kohhran neitu tho kha, Lal Isua tho kha kan Lal, kan Pathian, kan Chhandamtu lungpui ngheta chu a ni. Chu Isua Krista chuan khawvelah kohhran a lo din ta a, chu a kohhran hote nunah chuan inpumkhatna a ngai pawimawh em em a, hmuh theih kohhranah leh chu hmuh theih loh kohhranah chuan Ka Pa Thianghlim pumkhat an nih theih nan, an inrem nan, an inzawmna turin tiin thahnem ngai takin Lal Isua kha a tawngtai a ni, a Pa hnenah khan. Chuvang chuan Paula'n heti hian a lo sawi a, Efesi bungli changah chuan, Lalpa pakhat, one, rinna hmun khat, one, baptisma hmun khat, one. Ka sawi nawn leh ang, Lalpa pakhat, Rinna hmun khat, baptisma hmun khat, chung zawng zawng chu Isua Krista ah hian a infawkkhawm vek a ni. Chu Isua Krista chuan pum khat pakhat heis kan tih inremna, inzawmna a awm a. Chaw kan ei chuan chawia te pawh mite kan lo sawm ta a, tin keimahni pawn mi inah te mikhual kan va nia chaw te kan vai a. Ruai te pawh kan hre Christmas nikhua leh inneih nikhua te pawn chaw ah chuan kan in lungrual vek a, chaw vek kan ei a. Mahse a chawhmeh lamah leh a chaw tani lamah khan kan duh dan a in an loh avangin kan in lungrual thei tawh lo va ni. Chutiang chiah chuan a thutak chin Isua Krista ah chuan one pakhat kan ni a. Nimahsela a behbawmah kan tih dan te, kan kalphung te, hmuh theih leia kohhran ho te kan lo hran tak avangin vawinia hian kan lo pakhat thei ta lo va, kan lo inrem thei ta lo va, kan lo inzawm thei ta lo va, kan beram te kan lo inruksak a, mahni pawl tan thahnem kan ngai a, mahni pawl tan kan thawk rim. Chutah chuan kan Lalpa Isua Krista hi a lawm angem tih hi kan inzawhna pawimawh tak a ni. Kan rawngbawlnaah hian Pathian a lawm angem tih hi. Chuvangin vawinia hian Zoram Kohhran te a hnam ang pawhin inpumkhatna hi kan zawh leh a pawimawh a ni. Tun hmain he mi kawng hi la zawh ngai si lo. Covid 19 a nia tunah Kohhran ho te pawh kan lo inkhawm leh thei ang, Pathian zarah. Chumi hunah chuan Kohhran huang chhung pakhata mi mai ni lovin a pawl hranga mite pawh inpumkhatna, tin a chhunga mite pawh inpumkhatna Lal Isua tawngtaina kha vawinia hian kan ram leh kan hnam a dinchhuah lehna tur a nih tlat avangin Ka Pa Thianghlim pumkhat an nih theihna turin tia Lal Isua tawngtaina ti ti diktuah vawinia chhuanawm mek te hi kan tan a ngai tlat a ni. Rev. Doctor K. Lalrinthanga, BCM Pastor khan kum 2018 ah Synod inkhawmpuiah ti hian a sawi a, inpalai tawn an tihna khan Kohhran inpumkhatna hi chu thlarau lam thil a ni tlat. Thlarau a min hringtu Pathian pakhat ringtu kan nihna leh thurin innghahna pakhat Bible pakhat hmang kan nihna hi kan inpumkhatna a ni tiin a sawi a. Kei hi Baptist Kohhrana tha ka ti em avanga awm ka ni lova, Baptist Kohhrana pianga seilian ka nih avangin ka awm mai a ni. A sawi zelnaah chuan ti hian a sawi a, Ka pianna ka seilenna avanga koh kan pianna leh kan seilenna kohhran pawl danga kan awm avang hian inhmusakhi tur kan ni lo, a ti. Vawinia thusawi mek hi Salvation Army a pianga seilian ka ni a. Salvation Army hi tha ka ti em avanga awm ka ni lova, Salvation Army a pianga seilian ka nih avangin Salvation Army kohhranah ka awm a ni mai. Nang pawh Presbyterian Kohhran hi a tha i ti em avanga awm i ni kher lo mai thei. Chu mi hmunah chuan i piang a, i sei lian a, Roman Catholic te khang pawl hrang a hrang a awm a, chu mi chu a tha i ti em avanga awm i ni kher lo. Chu mi chhungkua atang chuan i lo piang a, chu mi Kohhranah chuan i lo sei lian a, i awm a ni mai. Kohhran chu pakhat chiah awm a ni, Isua Krista pumkhat an nih theih nan. Heti hian an sawi la, Kohhran ram leh pawl chhuak ram hi ka rilru hian a vei ve em em thin a. Kohhran ram leh pawl chhuak ram hi inhmusakhi tur kan awm lo va ni. Ka rilruah ti hian Thlarau Thianghlimin min rawn hrilhfiah a, pawl chhuak, Kohhran pawl chhuak kan tih te reng reng hi, A hma chuan Pathian Kohhran zinga mi kan tih te zingah an tel vek a, Kohhran pawl ram chhunga mite vek an ni. Nimahsela, a hun lai zelah thlarau lam harhna te a lo thleng a, Kohhranah hlimna te lawmna te a lo thleng a, Pathian khawngaihna avangin chumi hun lai zelah chuan Pathian thu lo kal hlimna leh lawmna Kohhran hruaitute pawhin a niang kan dawnsawn thiam loh avang te, kan member ten Thlarau Thianghlim hnathawh an chan kan enkawl thiam loh avang tein chung Kohhran atang te chuan an lo chhuak ta a, pawl thar te an lo ding a. Kohhran pawl atangin ka chhuak ti mah sela, Kohhranah tho an vawm a, pawl angah tikhanin inhmuhkhawmna hmun bik an va nei a, chumi hmunah chuan an va inpawl khawm tho a, khami an awmna pawl pakhat atang khan an chhuak a ni mai a, pawl dang an va din leh khan pawl dang an lo ni mai a, Pathian Kohhran anmahniah a nihna a la bo chuang miah lo a ni, tichuan an lo inhmusak hi chho ta a. A pawl chhuak lamin Kohhran hruaitute an hmu sakhi a, a Kohhran hruaitute lamin a pawl chhuak lamte an lo hmu sakhi bawk a, tikhan inrem thei lovin thil a lo kal a, mahnia thuthlung hran an lo nei a, mahni thuthlung te te. Mahni ṭan hmun te te, mahni Pathian thu hmuh dan te te kha a lo awm ta. Chu chu pakhat an la chhuak a, an kalpui ta daih mai a ni. Mahse, Kohhran hruaitute pawh hemi lamah hian kan harh a ngai khawp mai. Thlarau Thianghlimna thawh Pathian Kohhran hote ah a lo thlen reng rengin a enkawl dan thiam turin Thlarau Thianghlim hnathawh changtuten eng pheikhawk nge an bun tih hrethiam turin an pheikhawk bun ang kan bunpui ve phawt a ngai a ni. An silipar bun ang kan bunpui ve phawt a ngai a ni. Chumi nih loh chuan inhngirhnghona Inngaih lohna chi tha lo hi Setana hian Pathian Kohhran te ah hian a tu nasa em em a ni. Chuvang chuan vawinia hian Kohhran ram a awm a, pawl chhuak ram a awm a. Vawinia hian kan thu lo ngaithla te zingah a thenkhat chu pawl chhuak Kohhran atanga kawp pawl chhuak te pawh an lo awm tawh mai thei. Hei hian insuihkhawm leh zai rel ang u. Isua Krista chuan pakhat vek kan ni si a, inpum khat thar leh ang u. Vawinia hian kan awmna pawl te a lo dan tak avanga inhmusak hi tur kan ni lo. Rinna hmun khat, Lalpa pakhat, baptisma hmun khat, Isua Krista ah he lungpui chungah ka kohhran ho ka rem chho vang a, Chu chu mithi khawkul kawngkhar te pawhin an ngam lovang titu Isua Krista chuan haw u. Kohhran ram leh pawl chhuak ram kan tih te pawh hi inpumkhatna kawng hi he hnam hian, he Mizo hnam hian i zaw thar leh ang u hmiang. Chu chu Lal Isua'n min duh dan a ni tlat si a ni. Chuvangin vawinia hian chumi lam hawi zawng chuan ke kan pen leh a ngai ni. Pathian Kohhran hote pawhin kan awmna hmuna mi a apiang te, kan Kohhran atanga lo chhuak tawh te pawh i sawm khawm leh ang u. Ruai buatsaihtu pa chuan thahnem a ngai em em mai a, lawi chaw a buatsaih a. A sawm te khan ei duh lo mah sela, thahnem a ngai em em mai a, han hruai lut hram rawh u, han hruai lut hram hram rawh u, kal ula, Lamliana leh Daia te kal chhuak ula, han hruai lut hram hram rawh u a ti. A ngai pawimawh em em a ni. Vawinia hian Kohhran pawl ram atanga chhuak a, pawl thar dintute, thuthlung thuthlung hran vuantute pawh Lal Isua hmingin vawinia hian ka sawm a che u. I pianna hmunah chuan kir leh tawh lo tih ang han he Kohhranah hian inchhungkhawm leh ila, infinkhawm leh ila, insuikhawm zai i rel leh ang aw. Isua Krista chuan a hnam anga kan din chhuahna tur a ni si a. Chu chu he hun nunungah hian Lalpan min kohna a ni tlat a ni. Mahni se se mualah kan ti theuh zawngin maw vawiinah hian kan ding chhuak dawn lo. Mi chhungkua a indo chuan a ding chhuak thei lo ang. Ram leh ram a indo chuan a ding chhuak thei lo ang. Hnam leh hnam, chi leh chi an indo chuan a ding chhuak thei lo ang. Inti hrang tham kan awm lo. Kal hrang tham kan awm lo. Vawiinah hian Pathian kohhranah Engtinge kan ti ang? Lalpa thu thu ni se, kan rilruah hian inpumkhatna Thlarau Thianghlimna thawh zarah chuan lo par chhuak leh rawh se. Kohhran lam ram leh pawl chhuak rama a bik a bik a ni lo. Isua Krista chuan pumkhat ni turin vawinia hian Thlarau Thianghlim chuan kan thinlungah hna thawk rawh se. Tin a pahnihnaah chuan Kohhran ram leh thuthlung ram han sawi leh duh a, hei thuthlung han tih hian mi thenkhat sakhaw mi tak tak kan tih te chuan an rilruah hian pawl chhuak kan tih hi an lo dah nghal ringawt a, a ni reng reng lo a ni. Thuthlung chu Hebrai ho chuan thuthlung lui hunah chuan Berit an ti a. Thuthlung chu Berit an tia, chumi awmzia chu inzawmna, inremlehna. Lal Isua'n Jona bung 70 a a tawngtaina Heis kan tih ang chiah khan inzawmna, inremlehna, mimal leh Pathian inkarah a ni. Tin, thuthlung hi Greek ho chuan thuthlung tharah Bible-ah chuan a lam dan hi dik lo mai thei kan mithiam ten an beng lo chhung ang sela diatheke, diatheke an ti a, chumi awmzia chu inremna mimal leh Pathian inkar inremna a ni. Mi tam tak chuan thuthlung han tih ringawt hian an hmu he nghal ringawt a, a ni miah lo va ni. Hei keini kan lawina Kohhran Salvation Army ngei pawh thuthlung nei kan nia. Naupang te kan nih laiin naupang sipai thuthlung kan nei a. Tichuan sipai puitlingah kan lo lut leh dawn a, sipai thuthlung kan nei leh a. Salvation Army officer ka nih dawn pawhin thuthlung kafnan an tia, chu thuthlungah chuan uluk takin hming kan sign a, thuthlung ziahna an tia. Local officer nih dawn pawhin thuthlung hran kan nei leh a, thuthlung hmanga inenkawl kohhran kan ni a, thuthlung hran kan nei a ni. Kan unau United Pentecostal Church te pawhin thuthlung hran an nei a, anmahni kohhran insawina thuthlung fa te tih te pawhin an insawi thin a ni. Chuvang chuan Bible reng rengah hian Genesis atanga han chhiar chho hian Abrahama hnenah Pathianin thu a thlung a, a thlah te a thu a thlung chho zel a, thuthlung a lo inthlak a, thuthlung thar a lo awm leh a, tichuan thuthlung lui chu a lo tawp a, Thuthlunna chu a lo inthlak a, tikhan thuthlung i Pathian thuah chuan a pawimawh em em a ni. Mahse, tunlai hunah mi thenkhat piantharna em em pawh nei chuan lo intisa khawmi ve em em tawng mawi lo ni lo sela, Thlarau Thianghlim pawh a nei emawni chu aw han tih ve turte zinga miten thuthlung an tih hian Kohhran pawl chhuakah an rilru a he nghal ringawt mai ringawt te pawh hi a dik miah lo va ni. Lalpan a thuthlung mangin a mite enkawl thin a, Lalpan a ngaihpawimawh em em chu thu a thlung thin a, chu a thuthlunnaah chuan Lalpa a awm a, a thuthlungah chuan Lalpa a kal thin. Chuvang chuan thuthlung ram hi a pawimawh em em a ni. Mimala thu a thlung a, ramah te pawh thu a thlung a, Ram thuthlung te a awm a, hnamah te pawh thu a thlung a, hnam te pawh hnam thuthlung a awm a. Tichuan, chu lal chuan mimalah thu a rawn thlung a, chu chu lal thuthlung te pawh a awm a, thuthlung hrang hrang a awm a ni. Heti hian kan khaikhawm ang a. Mahni pawl ram tih dan leh mahni thuthlung theuh Bible atanga la chhuak a kal champion pui kan tum a nih chuan, Kan ti sual vek dawn a ni. Hmuh theih kohhran pawl ram atanga chhuak zawng zawng te pawh hian thuthlung hran an nei a, thuthlung fa inti te zingah pawh hian thuthlung hi a inang lo em em mai a, mahni thuthlung theuh vawinia hian champion pui kan tum a, Bible atang hian thuthlung pakhat kan la chhuak a, chu chu kan chhuahpui daih a nih chuan kan kal sual tawh tihna a ni. Kan kal sual tawh tihna a ni. Heti hian ka rilruah a lo awm a, Mizoram hi football team khat ang kan ni, Pathian Kohhran hote pawh. Pathian Kohhran hote pawh Lalpan min dahna min hunna in ang lo. Kan hawi lam, kan tui zawng leh Lalpana min dahna pawh in ang miah lo a ni. Football team ah chuan goalkeeper a awm a, defence line a awm a, midfield line a awm a, striker striker line a awm bawk a. Coach in fo eng nge formation a hman dan ang ang khan an khel a ni mai a. Tichuanin goalkeeper chuan goal ven him hna a lo thawk tlat a, pet goal ve phet a va tum tur a ni lo, a awmna hmunah khan a awm mai tur a ni. Chutiang deuh lek chuan Football a lo khelh chuanin ball midfield in a lo chang ta a, a thiante hle pass na chang hre lova lehlam goal a thun lova tum chuan a hlawhchham der dawn a ni. Team work a ngai a ni. An in pass tawn a ngai a ni. Lehlam goal a thun thun tur chuan defence te nen, midfield te nen, striker te nen tikhan ball kha field ah an chalai a ngai a, an in pass kual a ngai a, chutah chuan hnehna an chang thei dawn a ni. Striker khan ball a chan ve leh a ball chana kha tlanpui daih zel sela, a thiante hre si lo sela, a tan chuanin hlawhtlin ngaihna awm lo va ni. Chuvang chuan vawinia hian Kohhran ram leh thuthlung ram te pawh hi kan kalkawp tir thiam a va pawimawh teh lul em. Inhmusak hi tur kan ni lo a ni. Vawinia hian mahni thuthlung theuh hi champion pui tur kan ni lo a, Isua Krista vek hian i kir leh vek ang u. Kan thuthlung te hian Isua hmel a hliah theih. Kan kohhran dan, kan tih dan tha riau bika ngaihna te hian Isua hmel a hliah thei. Kan ramah ringlotute hnam dang hnathawk miang emaw zat sakhaw dang betute alawm Mizo hnamah Miten engatinge kan nuna Isua hmel an hmu lo kan tih chuan kan nuna Isua hmel a lang tlat lo va ni. Kan Kohhran pawl ram champion pui kan tum a, Kan tih dan hi champion pui kan tum a, thuthlung fa in tih te pawn mahni thuthlung theuh champion pui an tum a, chu chu a dik lo a ni. Chuvang chuan vawinia hian hnam lungphum min siam sak tu Isua Krista kir leh ila, inpum khat ila, inpum khat taka kan awm chuan kan la par chhuak ngei ang tih hi ka sawi duh a ni. Ka ring tlat a ni, kan la par chhuak ngei ang. Lal Isua'n pumkhat an nih theih nan a tih kha. Tin a pathumnaah chuan Kohhran ram leh Zoram thar ram tih te pawh hi han sawi a tulin ka hria a. Kohhran ram leh Zoram thar ram. Hei tunlai Pathian thu ah Zoram thar tih te, Thim thuah hnih tih te a tam em em mai a, kan hmuh dan a inang lo va ni. Kan hmuh dana kha mite hmuh dan a lo ni vek lo thei a, mite hmuh dana kha kan hmuh dan a lo ni vek lo thei a, kan hmuh dan bika kha tha bik riau va kan hriat ringawt hi a dik miah lo va ni. Zoram tharah pawh chi hnih lai an awmin ka hria. Mizo zawlnei, zawlnei sai khuma inlarna behchhan a, Zoram thar din tum an awm a. Tin, politics te pawh khawih ve a, pawl ang deuh a Zoram thar a, politics, political party ang deuh a ding a, politics line te pawh a ram leilungah khawih tel a Zoram thar din tum te pawh an awm bawk a ni. An khawih dan, Zoram thar din tir an tum dan a inang miah lo a ni. Pakhat zawk khan ama thuthlunga Zoram thar a din dan kha champion pui a tum ringawt chuan a dik miah lo a ni. Isua hmel a lang tawh miah lo a ni. Chutiang bawk chuan pakhat khan he tilai Zoram thar din a tum dana kha a va hmuh thiam pui lo va, amaina zawlneina a lo sawi line ringawta a kal ngawr ngawr chuan a kal sual ve thei tlat a ni. Chuvang chuan vawinia hian Keimahni mimal nun theuh kan Pathian thu theuha hi kan ennawn a pawimawh a ni. Pathian thu chuan kawppui a nei vek a ni. Pathian thu chu maw, Bible hi maw, a hausa em em a ni. Thu pakhat la chhuak a, kalpui daih chi ni miah lo a ni. Kan hmuh ang kha Lalpan mite a lo hmuh tir ve kher lo va. Mite a Lalpan a hmuh tir a kha keimahni min hmuhpui ve, min hmuh tir ve kher lo va, kan hmuh dan, kan position a inang lo a ni. Football ah chuan a then chu defence ah awm a, a then chu goalkeeper ah an awm a, a then chu midfield ah an awm, an position a inang lo ang chiah khan Vawinia hian Lalpan min dahna a inang miah lo va ni. Chulaiah chuan Kohhran ram a lo awm leh bawk a. Pathian Kohhran ho te pawh hian heng Zoram thar kan tih te, a hna hnam hnam thuthlung kan tih thuthlung vuantu kan tih te, pawl chhuak kan tih te, Pathian Kohhran mi in tih te pawh hian an pheikhawk bun ang he kan va bunpui ve phawt a ngai a ni. An silipar bun ang he kan va bunpui ve phawt a ngai a ni. Inhmusa khi tham kan awm miah lo a ni. In do tawn thama kan awm chuan, in er tawn thama kan awm chuan kan ding chhuak dawn miah lo a ni. Mahni tih dan theuh a kan Pathian dawn a, milem biakna, hun nununga thil lo thleng tur, humanism, mihring, mahni duh dan chibei bukna ah kan lut ang. Mahni tih dan chibai buknaah kan lut ang a, Pathian chu thlarau a ni a, thlarau leh tih tak zetin chibai an buk tur a ni tih chu kan thleng pha dawn lo a, kan tih dana kha kan dah lal ang a, chu chu chibai kan buk dawn a ni. Tunlai hunah liberal theology te lo chhuak zel a, postmodernism khawvel a ni a, modernism khawvelah chuan thil hi a leng zau em em mai a, engkim mi tunlai tawngkam takin an sawi la, huau a ni deuh vek tawh mai a ni, picnic type. Mihring nun a pawn lang em em mai a, thu tak hi kan ngaithla peih meuh tawh bawk si lo. Chuvang chuan vawinia hian a harh tur tur chu kan harh a ngai a ni. I harh thar lem u, kan inpum khat a ngai a ni. Pathian Kohhran mi, Kohhrana hruaitu te pawh vawinia hian thlarau thar a kan harh a ngai a ni, kan in update a ngai a ni. Tunlai hunah chuan hei in update hi a pawimawh khawp mai a, doctor te pawh an in update reng a ngai, thil thleng thar a awm reng. Hmana an zirlai mi, kum hnih kal ta mi ang ngawt kha a ni tawh lo. Damdawi chhuak thar in update reng a ngai. Chutiang chiah chuan Lalpa rawngbawltu Maicham a ding thin te pawh tunah hian thlarauah kan in update a ngai a, tunlai khawvelin a mamawh rawngbawltu, Mamawhtuten an mamawh chhan a rawn bawltu kan nih theihna turin Thlarau Thianghlimah chuan kan in update reng a ngai a ni. Engtin nge chu chuan? Kawng ro a sut ang. In pum khatna hi vawinia hian nasa taka kan tlang aupui a ngai a ni. Tin, Kohhran leh Kohhran inkarah a chang chuan ram thim filah te pawh kan inhmu thiam lo lek lek thin a. Mahni Kohhran pawl ram ringlo te zingah dah len kan tum fo thin a. Mahni Kohhran hi vul len kan tum fo thin a ni. Chuvang chuan vawinia hian ram thim fila kan inhmuh thiam loh thin a lak atang te pawh hian kan chhuah a ngai ni. Pathian Kohhran ho te pawh mahni Kohhran tih dan tho champion pui kan tum chuan eng rawng mai kan inbawl chhuah tak tak dawn lo a ni. Thlarau tialimna thawi kan dawng thei tak tak dawn miah lo a ni. Chuvangin Kohhran hruaitu a puithiam hna thawk tawh Lalpa Grep huana ka thawhpui puithiam zawng zawng te pawh vawinia hian ka sawm a che u, in pum khat ang u, i thawk kho ang u. Mahni awmna hmuna awm reng tho siin Petera chuan len a deng a zan khua in rim takin a deng a mahse a man lo. Zingah khua lo var a Lali chuan Petera hnenah len va deng leh rawh a tia thu a pe a. A len ngai chiah a hmang a, a denna ngai chiah a va deng leh. Chutah chuan Lalpa thuang a len a den chuan tam tak a lo man tang chiah khan kan awmna Kohhran pawl a pangai reng a awm tho siin vawinia hian kan rawngbawlna hmun pawh a pangai reng tho chung si hian Pathian thu avang zawk hian inpumkhatna thlarau nen rawnbung sarih chang rukah pawlan Thlarau tharawngbawlna a tih dan ang a tih ang chiah khan Thlarau tharawngbawlna inpumkhat nei he mi Zo hnam a Zohna thlak zawng zawng hian kan mamawh Thlarau tharawngbawlna a ni. A nih loh chuan a ngai ang pawh a kan kal leh a nih chuan sana vir kual ang hian a ngaiah tian kan kual kan kual ang a, Kan kual kan kual ang a, kan lu a hei leh mai dawn. Kan inten tawn leh mai dawn a ni. Chuvangin, vawinia hian Kohhran pawl atanga chhuak te, Zoram thar buaipuitu te, thuthlung chi hrang hrang buaipuitu te pawh inhmusa khi tur kan awm lo. Ho u, Lalpa hnenah kir leh ila, insuihkhawm zai rel leng u. Chu chu a hnam anga, a ram anga Lalpan he Mizo hnam hi min koh na a ni tlat a ni. I harh ang u. Chu chu Thlarau Thianghlimin min kohna a ni tlat a ni. Heti hian ka rilruah a lo awm a, I bun kawp thiam ang u. I bun kawp thiam ang u. Pathian thu chu kawppui nei zel a ni. Kan ti ni si ni si lo a ni a. Bun kawp thiam a pawimawh a ni. In pum khat ang u. In hmuhpui thiam ang u. Kan Pathian thu te in hmuhpui thiam ang u. Chu chu Lalpana min duhna a ni. Tichuan, Pathian chu a kawngah a lo kal ang a, chu a kawnga a lo kal chuan a ti tur, a ti theihna tur atana hmun kan lo ken hi a pawimawh zawk a ni. Pathianin hna a thawh theih lek lohna turin vawiinah hian keini chuan rawng kan bawl nasa lutuk a ni. Pathian tan hian hmun i lo kian ve tawh ang u. Chutah chuan Pathian a lo chet chuan kan hnam hi a dam ang a, kan ram hi a dam ang a. Vawiina piangthar lo kan tih tam tak kan vei. Kan hrilh kan hrilh pawh a piangthar thei si lo, mi chawlh tawh te he ramah hian Pathian a awm a ni tih an hria ang a, an lo piangthar pawp pawp mai dawn a ni. Kan nunah Isua hmel a lo lang ang a, kan hrilh ngai miah lovin kan nuna Isua hmel chuan a lo ti piangthar dawn a ni. Chu chu a ni Pathiana min kohna. Heti hian an sawi la. Taksa pum khat, tisa pum khat, Paula'n inneihna anga rawn tehkhin a thu hi ka thinlungah tunlai chu a thla lian em em mai a. Efesi bunga chang 31 leh chang 32na kha tlem han luh chilh lawk ka duh a ni, in pum khatna thuah khan tisa pum khat pakhat kan nihna. Paula chuan ti hian a sawi a. Inneih chungchang a tehkhin a, chu mi avang chuan mipain a nu leh pa kalsanin a nupui a vuan ang, a ti. Heti laiah Paula'n a nu leh pa a kalsan anga a nupui a vuan ang tia a vuan tih lai tak hi dabak an ti a, chumi awmzia chu meisa tak hmanga thir leh thir kah belh bawm tihna a ni. Meisa tak hmanga thir leh thir kah belh bawm. Chumi awmzia chu thir pahnih inzawm miah lo kha hei soldering kan tih, welding kan tih hmanga thir hetia va kah belh bawm nghet em em, then theih tawh loh, pawhsawm theih tawh loh, tihhran theih tawh loh sawina a ni, thil nghet lutuk sawina a ni. Meisa tak hmanga thir leh thir kah belh bawm. Mipain a nupui. A nu leh pa kalsanin a nupui a vuan ang. Tin, heti hian a sawi leh a, Tin, an pahnih chuan tisa pum khat an ni tawh ang, a ti. Tichuan, mipain a nu leh pa a kalsan anga a nupui chu a va vuan anga tisa pum khat an ni tawh ang. Heti laia tisa pum khat hi neitu leh thil neih inzawmna thuk theih zia hi in ngaihtuah tawh ngai em ka hre lo. Mi pakhat chuan car a lei a, a car lei chu a zinna hmunah a ti palh hlauh mai a, thil nung lo ni mah sela a thil neih a ta a car lei nih miau vangin a thinlung hi a rilru hi a na pha tlat mai ni. Nupui ka nei a kum sangni sawmpahnih ah Nupui ka nei ni atang chuan ka nupui ka biak thin a hma ka nei ngai lo a kha ka lo nei ta a, ka nupui nen chuan meisa tak hmanga thir leh thir kah belh bawm ang kan lo ni ta. Ka nupui chu ka lo vuan ta, ka nu leh pa te ka lo kalsan a, ka nupui chu ka lo vuan ta, tisa pum khat kan ni tawh a, ka nupui natna ah chuan ka na ve tawh a, ka ka natna ah chuan ka nupui a lo na ve tawh a, a chhan chu pum khat, tisa pum khat kan nih tawh avangin Ka nupui chu a nat apiangin pasal pawh a lo na ve chu a neitu leh a thil neih inzawm thuk zia ka sawina a ni. Chu chu Paula chuan ti hian a sawi ta a ni. He thuril thuk tak hi Krista leh a kohhran thu kei chuan a sawina niin ka hria a rawn ti ta a ni. Krista leh a kohhran, Krista leh a kohhran. Nichinah hmasa berah ka sawi a. Kum sangkhat zariat 94 ah mino pahnih zawlnei dar phawk aten an sawi angin he Mizorama chanchin tha mai chherchhiang turin an lo lut a. Chu Mizo hnam leh Isua Krista chu Kohhran hoa chu a lo innei ta a. Nimahsela ruk hmang pa chuan chi tha lo a lo tuh a. A hun lai zelah harhna kan dawnsawn thiam loh vang te pawh a ni ang. Thlarau tialna thaw kan hmuh fiah tawk loh vang te pawh a ni ang. Kan thlarau mit a la var tawk loh vang te pawh a ni ang. Kohhran atangin mi an lo chhuak a, pawl dang an lo din a, kohhran leh kohhrana inngirnghona chi tha lo Setana chuan min rawn tu ta mahse ti hian kan khaikhawm teh ang. A hnam angin Lal Isua nen kan inzawm tawh, kan innei tawh. Lalpana kohhran ho a mo thianghlim ni turin Kum sanga zaria 94 ah Sap missionary te kal tlangin chu inneihna chu min lo buatsaih tawh. Khawvel thil engmah hian, khawvel thil ropuina hian Mizo hnam leh Isua Krista inneihna inzawmna hi a then hrang thei tawh lo a ni. Vawiinah hian kan Mizo hnam lungphum, hnam hla kan tih mai, Pu Rokunga hla phuah, chhungram leh pawn lama indona thleng thin mahsela, Hneh zel turin min pui la ro min rel sak ang che. He Mizoramah hian Lal Isua Krista hian ro a rel tak tak hi kan phal dawn em? Lal Isua Krista ro relna tak tak hi vawinia hian kan ngam dawn em? He Mizo hnam hian thalaite zingah Thlarau Thianghlim duh em em an lo chhuak zel a, Lalpa tana bungbel thianghlim a hman tlak, hman theih ni bawk, Lalpa hman chak em em te an lo chhuak zel a. Vawinia hian thlarau thar kan nei a ngai ni, inpumkhatna kawng hi kan zawh a ngai ni. A chang chuan politics avang ten kan inhmu thiam lova, kan inbei thin a. A chang chuan thalai zirlai te leh kan police te ngei pawh an invaw thin a. Mizo leh Mizo te pawh kan inhek thin a. Kan inbei chang a awm thin. Pathian Kohhran ho te pawh kan inhmuh thiam lo chang, kan inhmir ngho chang te pawh a awm thin. Mahse maw, vawinia hian Lal Isua ṭhenem ngai taka tawngtai ang khan pum khat an nih theih nan inpumkhatna kawng i zawh leh ang u. Ṭhahnem ka va ngai em? Vawinia hian kei ai Lalpa'n ṭhahnem a ngai zawk a ni. A chiah lo te kal tlangin vawinia hian he hnam hian bung thara Pathian thu-ah chapter thara kai leh theihna turin vawinia hian Thlarau Thianghlim chuan min sawm a ni. Thlarau Thianghlim chetna turin hmun kan kian phal dawn em? Thlarau Thianghlim chuan min sawm a ni. A mo thianghlim ni turin min hual lawk tawh, za kham tawh a ni. Thlarau za khamna awmzia chu hual lawk tih leh tlem tlem a pe tihna a ni a. Kum sanga zaria 94 mo thianghlim ni turin Thlarau chuan kan nu leh pa, kan pi leh pu te ah za a lo kham a, min lo hual lawk tawh a. A mo thianghlim ni turin tlem tlemin Thlarau Thianghlim i ruah tui a malsawmna Zofate awmna hmun apiangah a lo thleng thin a ni. Vawini thleng hian chung zawng zawng chu khawngaihna vang a ni. Mahse, keini chuan kan hmu thiam lo va. Mahnia Pathian thu lo thleng kan la bing a, mahnia Pathian thu lo thleng thuthlung te kan tia, a tha, a tha vek. Mahse, chu chauh chu champion pui kan tum a, Bible atangin kan la chhuak a, kan kalpui daih a. A dang kha a lo awm ve tho si a, kawppui dang a lo nei ve tho si a. Inrem lohna chi tha lo, inhriat thiam lohna chi tha lo chu Setana chuan Pathian Kohhran hote zingah a lo tu ta a ni. Ram ram a lo awm ta. Chung zawnga zawng chu vawinia hian i siam tha ang aw, i tung ding leh ang aw, Hosea bungruk chang khan a thu ang han, Haw u, Lalpa hnenah i kir leh ang aw, min lo va tawh na a, min tuam dam leh dawn si a. Hosea chuan nupui nawhchi zuar a nei a, a ui re a, a zawng chhuak a. A nupui a lo kir leh hma loh chuan a nupui chu a zawng a zawng a. A nupui chu ui re mah ni sela a hmangaih tlat avangin chutiang chiah chuan vawinia hian kan hnam hi he Mizo nen i Lalpan min hmangaih si a, kan ui reh san thin khawvel thila politics sum leh pai lem lehna hmeichhia mi panna kawngah te thalai rawngbawltu sorkar hnathawk officer ten sum leh pai kawng hrang hrangin rawngbawltu te pawn kan phatsan thin a, kan ui reh san thin mahse min la zawng chhuak hmangaihna in min la kuang kuah. Vawiin hian hmangaihna nen rawng inbawl sak tawn leh ila, in pum khatin, in lungrualin, Krista a mo thianghlim ni tura Lalpana min buatsaihna kawngah hian pawl chhuak zawng ngaihzawm te pawh vawiin hian Isua mingin ka sawm a che u, i pianna ramah kir leh tawh rawh. Jakoba chuan a u Esau a hlauin a tlanchhia a pu Labana hnenah. A pu Labana hnena awm lai chuan Pathian thu a lo thleng a, I pianna ramah kir leh rawh. Jakoba chuan a u Esau-a tawk turin a pianna ramah haw leh turin a inbuatsaih a. A beram pa thau tha tha te, a ran rual te, a nupui fanau te hmatawngah a tir a. Nimahsela, a u Esauan a tawh duh ber chu amah Jakoba kha a ni. Vawinia hian kan thil pek te, kan kohhran awmna te, keimahni kan thuthlung kan ti bik te, Pathian thu hmu bik riau a kan inhriatna te hi Lalpan a tawh duh a ni lo va. Esauan a tawh duh ber chu a nau Jakoba a ni ang chiah khan vawinia hian Haw Lalpa hnena i kir ang aw, kan pianna ramah Pathian kohhran hoah hian hnam anga kan inpum khat a, He ramah hian tlang chu a khawm chu thu ruk thei ni lo tih ang han Krista tana eng kan chhuah a, he ramah hian Isua Krista chu a awm a ni tia miten an hmuh theihna turin, Isua hmel a lo lan theihna turin inpumkhatna kawng hi vawiinah hian kan zawh a pawimawh a ni. Kawng thar kan zawh a ngai ni, thianghlimna kawng. Thlarau Thianghlim tan hmun kan ken a ngai ni, kawng dik kan zawh a ngai ni, Ho Lalpa hnenah i kir leh ang u. A hmasa bungli chang 12 na thuah, Aw Israel i Pathian tawk turin inpeih rawh. Israela Pathian Lalfa Jakoba, Hnamthlan Juda Israel an awm a, Vawinia hian, Aw Israel, aw Zoram, i Pathian tawk turin inpeih rawh. Aw Zofate aw, i Pathian tawk turin inpeih rawh. Keimahni ngei hian e, Lalpan min tawh a duh chuan e. Keimahni ngei hian e, Lalpan min siam thar a duh chuan e, min din thar a duh chuan e. Jerusalem kulh a chhia a, Nehemia chuan ka thu chawt a, ka tap a, Pathian ka au a ti. Rawngbawltute pawh chaw nghei la tawngtai Lalpa tlangah kan beram te tan ei tur pe tawrin Lalpa hma thin thin kun ila, tap ila, tawngtai ila, Lalpa thuchah dawn turin vawinia hian nasa takin i tawngtai ang u. Chu chu Lalpa'n min kohna a ni. Thla taka Lalpa hnathawktu chu an chhe dawngin awm rawh se. An chhe dawngin awm rawh se. In thla dah thei kan ni lo. Saibung samruk pahniha nangni Lalpa hriatpuitu awm te awm hle hle suh ula, amah pawh chu awm hle hle tih hlek suh. Awm hle hle hman kan ni lo. In thla dah thei kan ni lo. Setana awm hle hle lo. Chuvang chuan vawinia hian theih tawp chhuahin Lalpa tan hian ke i pen thar leh ang u. Engtin nge ke chu kan pen ang? Ringtu kal ngaihna hre lo kan tam ta hle mai. Kan tih dan pangngaia in awi nung zo tawh si lo. Inkhawm leh pawh nil a ngai ang bawk a kan kal leh chuan kan tih dan pangngai ang hian kan inawih lung zo tawh dawn si lo. A ṭhahnem ngai zual deuh ten tunge kan ruai ang an ti anga rawngbawltu an ruai ang a, a ngai ang ringawt hian kan inawih lung zo tawh dawn si lo. Chuvang chuan thlarau tharawng kan bawl a ngai ni. John-a bung 15 chuan, Nangnin mi thlang lo, keima'n ka thlang zawk cheu, va rah tur leh in rah awm reng turin ka ruat bawk a cheu a ti. Lalpa tana rah chhuak tur hnam thianghlim Lalpan a buatsaih maw? Benny Hinn-a ten inlarna an lo hmuh. Billy Graham-a te Oral Roberts-a ten khawvel an hawhsan hunah chuan hnam tlem te, mi tlem te an lo lang chhuak ang a, Lalpa thil tih theihna an rawn keng dawn a ni tih ang khan Pathian thil tih theihna thuru Jeremia bung 33 chang thumah min nau la ka chhang ang che, thil ropui leh in thupi hriat ngai lo chu ka entir ang che tih ang khan Lalpa chu in pum ngatin ka nau vang a, Fiji rama kohhran ten mahni kohhran pawl bik awm miah loin Lalpa a nau va an tawngtai zel a, an ramah chuan an bahra te, an thlai te, an lui sangha te a lo pung leh ang chiah khan Chutah chuan harna revival a lo thleng ang chiah khan he Mizo hnam hian kan darthlalang tur chu Lalpa a ni. Vawinia hian mahni Pathian thu theuh champion pui tum mai lovin haw u, thaw ho dan i thiam ang u. Ram hruaitute leh Kohhran hruaitute, Political party zawng zawng te leh Kohhran pawl hrang hranga a beram pu chin te, Kohhran hruaitu a pawimawh chin te leh kan beram zawng zawng te pawhin a hnam lungphum Isua Krista lungpui nghet nghing ve ngai lo Isua Krista pakhat pumkhat uan kan nih theihna turin vawinia hian Lalpa hnenah i kir ang u. Pawl chhuak zawng zawng te pawh kha inpianna ramah Pathian Kohhran ho a tira he hnam lungphum min petu Isua Krista lungpui nghet Kohhranah lo kir leh rawh u. Pathian mingin vawiin hian ka sawm a che u, inpianna hmunah chuan haw u, Lalpa hnenah i kir leh ang u. Hlawhfa thawk te zawng zawng lo chaw tawh ula, Lalram chhan tur Thlarau Thianghlim dik tak neitute vawiin hian huaisen takin lo chhuak zel rawh u. He ram hi chhan a ngai ni, inpum nghana kawng kan zawh a ngai ni. Chu chu Lalpana min kohna a ni tlat a ni. Tunah hian tawngtaina ka nei dawn a, kan ram leh kan hnamah Kohhran hoah Mi chi hrang hranga chi leh chi, hnam leh hnam inkara inlungrual lohna, politics line-ah te pawh aniang inrem lohna lo awm thin zawng zawng te Isua hmingin ka do dal vek dawn a. Kan ramah Kohhran hoah pawl chhuak thuthlung ram a Pathian thu chi hrang hrang vuantute pawh kan inpumkhat theihna turin Lalpa Lalpa hnenah ka tawngtai dawn a ni. Kan hnam aiawhin tunah hian Lalpa hmaah ka tawngtai dawn a ni. Lalpana thu kan sawi te kan za tan mal min sawmsak rawh se, i tawngtai ang u. Hallelujah Lalpa kan Pathian hnama min siam a, ram min petu, vawinia hian i hming ropui kan fak a, a tharin i hnenah lawmthu kan sawi e. Kum 1994 ah Kan zawlnei hmasa te kai lo dah tuangin mi ngo pahnih an lo kal anga chanchin tha an rawn hrilh ang tiin Lalpa an hnenah thu i lo dah tawh ang chiah khan he Mizo namah hian chanchin tha in kohhran ho te min lo din sak a. Setana chuan chi tha lo te a rawn tuah a, Setana chuan thil tha lo hmang ten min rawn bei a, vawinia chuan Lalpa kawng hrang hrangin kan lo vak dar a kan lo peng bo ta vek mai. Tun hunah hian Lalpa kei chiah loh puithiam tlawm tak hi he Mizo hnam pumpui aiawh hian tling loin chak loin mawl hle mai la Lalpa i hmaah he hnam aiawh hian tunah hian Lalpa TV kal tlang hian ka lo ding mek a ni min ti dam leh rawh min tuam dam leh rawh in pumkhatna ti thupui hmanga i thucha kan sawi te kal tlangin rawngbawltute pawh thlarauin min rawn thawk khum leh la Lalpa, vawinia hian thinlung thar min pe ang che, thlarau thar min pe la, ngaihtuahna thar min rawn pe nawn leh ang che. A chang chuan politics avang te, chi leh chi, hnam leh hnam, Kohhran pawl ram hrang hrang avang ten inngirngho chang te, inhmuh sakhi ni te nei thin mah ila, vawinia hian Lalpa Isua Krista chuan pumkhat kan nihna min hriat nawn ti leh la, chu mi atang chuan rawmbung sarih chang rukin a sawi ang khan, Thlarau tharawng bawl thei turin he hnam hi Lalpa nangman min buatsaih ang che. I kohhran ho te pawh Lalpa nangman min buatsaih la, Thlarau tharawng bawl thei turin vawinia hian ngaithlatu zawng zawng te leh keimah sawitu telin i thu khan daih hriam tawn ai hriam zawk chuan min at tawn ang che. Hun tha min siam sawi lawm thu ka hrilh a che. Ropuina leh chawimana zawng zawng i ta ni se, Isua Krista mi lawm thu sawi chunga rawn dil a che. Amen.